Tun hnaiah Zo hnam sakhua an kawm velna video atangin Mizo hawrawp chungchang te a rawn ri chhuak a. He hawrawp chungchang hi chiang zawka bih hi a thain ka hria a, thiam lo tak chungin ka hriat ang chin hi khan pho chhuak ve phawng ange. Hmanlai tak tak Sap missionary hoin Mizoram an rawn luh hma daih atang tawha hawrawp lo nei tawh ang a, an sawi erawh hi chu a dik lo a ni tih hi ka han tarlang hmasa phawt ange. He hawrawp, Zo hawrawp an tih, Zo lai tih an sawi bawk. Mizo hawrawp anga an sawi a hi kum sangha zakua pahnih khan rawn siam chhuah a ni ve chauh va. Chutih laiin tuna kan hman mek Roman script emaw Italian script emaw zul zuia Mizo hawrawp kan hman mek erawh hi chu kum sangha zariat 13 khan Sap missionary pahnih Pu Buanga leh Sap upa te thian dun khan an lo siam daih tawh thung a ni. Tuna ngan sawi tum mek Zo hawrawp kan tih hi a siamtuina a hming a phuah chu Zo lai tih a ni a, Tedim tawng niin Zo ziak emaw Zo lehkha emaw tihna mai a ni. A siamtu hianin a siam chhuah dan takah chuanin Chin emaw Zo mi emaw hawrawp atana a siam a nih rualin Zofa zawng zawng te tan Zofa zawng zawng te na hman thei tur atana a duan chhuah a ni bawk. He hawrawp hi Chin State-a Zo Sakhaw Reformer leh Zawlnei ropui tak mai Pau Chin Hau-in a siam chhuah a ni a. Tedim Lal Zawlnei Pau Chin Hau hi Pu Khan Lian leh Pi Chingzam te inkarah December ni 28, 1959 khan Tedim Myo, Chin State khuaa a rawn piang a. Midang ang thovin pangngai taka rawn thang lian vein, mahse kum 17 a tlin atangin zel anga awmin, Pasian tia a sawi thin nen mumang lamah a inkawm chho tan ta a ni. A tleirawl lai hian Tedim atang hian hun eng emaw chen chu Teizang tawng zir turin Hauchinkhupan Mualbem a thut laiin Mualbem lamah a khawsa a. Hei hi a chhan chu Teizang tawng hi Lal tawng nia ngaih a nih avangin zir a duh a, chumi vanga Mualbem hi pan ta a ni. Pau Chin Hau hi Sukte Lal ropui tak niin kum 1974 atanga 1934 chhung khan Tedim leh a chhe vel khua te a awp a ni. Pau Chin Hau hian a zawl Pasian tia a ko mai khawvel siamtu a ti bawk. Chumi na a zirtir leh a hril dan zul zuiin hawrawp a siam a, he a hawrawp siam zul zui hianin sakhua pawh a din ta nghal a, Chu a sakhaw hming chu Laipian tiin an sawi a, tunah hianin zuitu sanga bawr vel an la awm ve a ni. Khatia tleirawl a nih lai mual bemah Teizang tawng zir tura a pa in a dah hnu a lo kir leh chuan tlangval ve uai tawh a rawn ni a, a pa hnathawh te pui vein ran rual te a enkawl thin a, hetih lai hian zeltu a nei tan a, ani chuan Pasian, Pathian tiin a sawi mai thin a, Pathian chuan Pau Chin Hau, Tidim khawpui hi a chhe dawn tih vantlang hriat a puang rawh a ti a, a puang ta a. Mahse tumahin thutakah an ngaihsak lo va, hetiang hian hla a phuah ta a. A Mizo tawng zawk hian rawn sawi ta mai la, Pathianin vansangah ro a rel a, a thurukte ka hnenah a puang, hmasang mite a hriat ngai lo chu Pathian thu chuan ramtin a hne zo ve. He thu a puan atanga rei vak lovah chuan 1988 ah British an lo lian a, Tidim khawpui chu an hal vek a, mei vapah a chang ta a ni. Anni chhung pawh sahimna zawngin Lailun lui kamah an tlan chhia, rei tak an khawsa nghe nghe. Mizovin AOB kan neih tan tirh, Sap hovin min zirtir tan mek lai khan Zo hawrawp hian Mizoram leh Chin State hmun tam takah hmun pawimawh changin an lo hmang ve nasal hle hman a. Burma leh Mizoram lamah pawh he hawrawp hmanga thu inziak lunga inker hmuh tur a awm nual a ni. He hawrawp hi Mizoram lamah chuan Sukte hawrawp emaw, Zo hawrawp emaw tia hriat a nih laiin Sap tawnga thuziak thenkhatah erawh Mizo hawrawp tiin emaw nghilh tawh hlo tawh Mizo hawrawp tih tein an lo chhuah ve bawk a ni. A siamtu Pau Chin Hau erawh hi chuan Sukte hawrawp tiin a sawi ngai lem lo va, ani erawh chuan Zo hnahthlak zawng zawng te hman tur atana a duan niin a hmingah pawh Zo Lai tiin a lo sa ta kha a ni. Pau Chin Hau hi Zofate zingah finna lama mihar hmasa pawl tak niin a lang. Amah hi Sukte Lal niin kum 1974 atanga 1934 chhung Tidim a thut a. Mi lungleng thei tak mi niin Zofate inpumkhatna tur duh tak mai a ni. Mi ropui tak a nih zia chu sakhaw hran, sakhaw dang, sakhaw thar hlak din thei khawpa mi turu leh mi hneh thei tak a nih zia atang hian a lang. A hnung zuitute hi Laipian an intiin amah Pauchinhaua hi Pathian fapa an ngainghet bur mai bawk a ni. Kum zabi sawmhnihna tir lam khan nasa takin an sakhua hi Zofate chenna hmun hrang hrangah an lo thehdarh nasa ve hle a. Chutih laiin Sap missionary ten Kristianna lo thehdarh ve mek hun lai kha a ni ve bawk si a. Sap missionary te kha lo kal lo ni ta ngat se chuan Mizoram leh Chin State mipuite hian Laipian sakhua hi kan zui dual pawh a rinawm thei hial mai. Chu bakah he hawrawp Zolai Pauchin Haua duan chhuah ngei hi kan hman pawh tuna AOB kan hman aiah hian kan hman zawk pawh a rinawm hial thei mai. Laipian sakhua hi Zo sakhaw chi khat, siamthat sakhua kan ti thei awm e. Zofa tena hmanlaia kan pi leh pu te sabiak dan inthawi dan te kha duh lova Reformation, reform thatna sakhua a ni. Zo sakhua a dinah hian Pauchin Hau hian mi chin thin tha lo leh chin dan tha lo te, inthawi te leh puithuna a thlak thenkhat te hi ti tawp a tum a. Dawi leh ramhuai hlauhna te leh anni nena inzawl emaw inzawm emaw te hi a khap tlat bawk a ni. Nun dan tha te zirtirin Zo, Mizo sakhua an sabiak dan te siam that hi a thil tum ber chu niin a lang. Chuan he a sakhua hian ziak leh chhiar thiam hi a ngai pawimawh hle a. An ring thar te chu an tirhkoh te hian he Zo hawrawp hi zirtir zelin an kalna apiangah an hawrawp pawh hi an hnawtchhiah zel emaw tih turin lungbangah te, lungpangah te leh lungdawhah te Pauchin Haua zirtirna thu leh hla te hi he an hawrawp hmang hian an ker zel thin a ni. Heng an lungker thenkhat te phei chu Mizoram State Museum-ah te ngei pawh vawn thatin a awm nghe nghe. An hun lai innang ching ta chu Kristianna chuan sakhaw rawn piang thar lai pian sakhua chu a lem pil zo ti ti ta a. Tichuan sap missionary in min lo zirtir AOB zawk chuan Zofate zingah hawrawp lalna chu a chang ta zawk a ni. Mizoram leh Chin state ah pawh lai pian sakhua leh Zo hawrawp Zo lai chu a tham ral ti ti deuh thaw hial tawh a ni. Siangsawn khua Chin Hill lamah erawh he lai pian zuitu mi rinawm engemaw zat hi an la awm ve reng nia hriat a ni thung. He Zohawrawp hian hriat a hlawh ve hle a ni tih a lanna pakhat chu Sap missionary te ngei pawh khan he Zohawrawp Zo lai ngei hmang hian kum sa 131 khan Isuan tlang chunga thu a sawi te kha an lo ziak chhuak a, an lo print chhuak ve hial a ni. Pau Chin Hau in he hawrawp a din a siam dan hi a mak ve ang reng khawp mai. Kum 1900 khan Pau Chin Hau hian zial ang deuha awmin mumang ang reng hi a nei zur zut a. Chung a mumangah te chuan mi pakhat a hmai eng vek hi a hmu thin a. Chu mi chuan thil hrang hrang a lo zirtir thin a. Pau Chin Hau a hnenah a inhriattir danah chuan lei leh van siamtu Pathian a inti a ni. Chuvangin Pausian hau ngei pawh chuanin chu a mi hmu thin chu Pasian emaw Pathian emaw tiin a sawi mai thin. Chutiang anga mumanga a mang thin lai chuan tum khat chu a mumangah chuan chu a mi hmu chuan lehkhabu, hawrawp, symbol ang chia khat vek hi a lo hmuh tir a, Pauchin hau a kutah chuan a lo pe nghe nghe a. Chumi lehkhabua thil awmte chu awmzia te hrilhfiahin a zirtir ta char char a. Chutiang chuan kum hnih chhung zet Pasian a tih nen chuan mumang lamah Pau Chin Haua chu inkawm thinin chumi hun chhung zawng chuan he lehkhabua thumal te hi a zir ta a ni. Tichuan, kum 1902 khan he a hawrawp hi a rawn siam chhuak ta a ni. He a hawrawp siamah hianin hawrawp 57 lai a awm a ni. A tir lama sawi tak angin Mizovin kan hman mek AOB hi he Zo lai kan ti Mizo hawrawp kan ti aiin upa zawk tia kan sawi hi han sawi fiah deuh ta ila. Kan mithiam hmasa te ho khan Pu Buanga ten Aizawl an rawn luh hnu chumi chu kum 1994 February emaw March thla emaw khan AOB hi an siam tan chauh niin an sawi thin a, hei hi a dik tawk lo va ni. Mizorama luh phalna an dil a an nghah lai, Mizorama an luh thei hma Silchara an awm lai, 1993 daih tawhah khan he AOB hi an lo duang chhuak daih tawh thung a ni. Chumi a chian em em na pakhat chu Pu Lawlta khan Pu Buanga leh Sap upa ten Mizo tawng mil tha tak maia hawrawp an lo siam chu Mizote tan a vanneithlak zia thu a sawi a, chumi tum chuan Mizorama luhphalna nghaka Silchar an awm lai 1993 hian Mizo alphabet siam hna hi an lo thawk tawh ngei a ni tih hi rinhlel tur a awm lo ve tiin a sawi nghe nghe a. Chu bakah kum 1994 kum tawp dawn thleng khan an hawrawp siam chu Mizo tawng nen a inmil tha em tih enchhin nan hun an hmang bawk a ni tiin a lo sawi bawk a ni. Chu bakah Dutlang Lal Pu Suaka chanchin ziahnaah kum 1993 ah ROB hi siam a lo nih tawh thu a chuang bawk a ni. Chutih laiin he Zolai kan tih, Zohawrawp kan tih erawh hi chu Pau Chin Hauan kum 1902 ah a siam chauh kha a ni ve thung a. Kum kua zetin he ROB hi Zolai, Zohawrawp ai hian a upa zawk tihna a ni chu. Pau Chin Hau hi Sukte Lal, Tidim Lal a ni chungin zawl nei a ni kan tih tawh kha. A ni hi vanduaithlak takin kum 15 chhung zet chu chechang hlei thei lovin khum betin a dam lo rawt leh nghal. Zawl nei a nihna angin inlarna pawh a hmu nual a, chung a inlarna hmu zinga thenkhat chu lo tarlang ta ila. Inlarna pakhatna phaizawl zaupuiah hian mihring tam em em mai hi an lo tlim hmur mai a, van atang hian hruizian a lo uai thla a, chutah chuan mitin a hausa a ra theiin lawnkai an lo tum a, tumah lawnkai thei an lo awm lo. Kei chu ka tawngtai ngat ngat a, ka lawn chhuak a, Pathian khua ka thleng a, Pathian chenna pawh ka hmu. Van hi chhawng 40 a sang a, lei hnuaiah hruizen bawk a inzam thla a, ka zui zel a, chhawng 30 a ni. Ka lo chho va, leiah ka lo chhuak chu hruizen chu ka bulah a lo inkual rum mai a, ka dung chen laiin a sang, tiin heti hian hla a phuah leh a. A hla thu erawh hi chu Mizo tawngin dah zel ta mai ila. Inlarna vansangah ka lawn a, Pathian chenna ka hmu. A ropui lutuk, a eng lutuk, ka mit ka hup. Thiante u, a makin a va ropui tehlul em? Inlarna pahnihna, Phaizawl Zaupuia bawk hian mipui hi kan lo hlim leh hmur mai a. Van atanga chhimbal zamkual ruiah hian Pathian a lo lang ta a. Tumah van lam dak ngam an awm lo. Pau Chin Hau, mihringte nunna hi changpat nena tehkhin tlak pawh a ni lo. Mahse, ka thupek te hi inzawm chuan lei leh van pawh in tikhur thei ang, min lo ti a. Kei chuan, Pathian hi a ropui lutuk ente u, a thupek te hi i zawm ang u, tiin ka lo au vak vak a. Pathian chuan, Chibei mi buk la, min bet thin ang che, min ti a. Kei chuan, Engtin nge ka biak ang che, tiin ka zawt a. Pathian lei leh van siamtu, damlote tidamtu tiin min bia ang che, tiin min chhang a, tiin heti hian hla a siam leh ta a. Mizo tawng bawkin dah leh mai ila. Van chung sang, sang berah siamtu Pathian ka hmu a, vanah leh lei chungah a siam lo reng a awm lo ve. Pathian chu a hnenah a inlar leh a, heti hian thu a pe a, Pau Chin Hau, Tun atangin kum riat chhung chu eng sa mah i ei tur a ni lo. Rannung te ber fanghmir atanga a lian ber thlengin i that tur a ni lo min ti a. Heta tang hian sa ei lovin kum riat pumhlum ka awm ta a ni. Pathian chuan, Pau Chin Hau, ka thupek zawmin i hneh ta. Kei pawhin mihringte chunga rawng taka rorel hi ka insum ve a ni. Thupek dang ka pe leh ang che. Tun atang chuan inthawi bansan ula, inthawi nasa pawh ei tawh suh u, a ti a. Heta tang hian Pau Chin Hau chuan inthawi bansan tur leh sa ei lo turin nasa takin a bei ta char char a, a tlangau pui a. A hla pakhatah pawh heti hian a siam nghe nghe. Pathian engkim ti theiin thu min pe a, inthawi bansan ula, inthawi tawh suh u. Hmanlai atanga thil tha lo phur rit a ni e. Pathianin puanchhia angin a pei bo ve. Pau Chin Hau hian thlarau finna atangin hawrawp a chher chhuak a, chu hawrawp hmang chuan thu a ziak thin a. A hawrawp erawh chu a tam hle mai a, hawrawp mal 1050 lai a tling a ni. Amah erawh chu siam that leh niin chumi hnuah chuanin hman thei tur awlsam zawkin hawrawp 57 ah a chhuah ta a ni. Chu a hawrawp siam chu lai pian a vuah a, missionary te lo chhuah hnuin lai pian hawrawpin thuthlung thar thenkhat chu an ziak nghe nghe. He hawrawp hmanga thuthlung thar bu thenkhat te ziak a nih thu hi Baptist document sang kum sang 19 31 32 a Burma rama an chhuah ah khan hmuh theih turin a lo awm a ni. He a inlarna a zawl thu puan zul zuia a thutlang ah pui angin Paul a din a, chu chu lai pian a vuah a, inthawi a khap a, inthawi nasa ei a khap bawk a, tunlai kohhran te tih ang hian an inkhawm ve a, an tawngtai thin bawk a, mak ang reng takin Isua hming hi an tawngtainaah hian an lam tel thin. Amah zuitute hi an pung chak ve hle a. Mi nuaikhat leh sing nga lai an tlin hun lai te pawh awm ve a ni awm e. Kum sa zakua 31 chhiarpuiah khanin zuitu mi singthum sangsarih leh zanga a nei anga chhinchhiah a ni a, Amaherawh chu kum 2024 ah erawh mi sanga bawr vel chauh a nei tawh thung a ni. Khatia Tidim lal nia Tidim a thut lai khan Mizoramah te a rawn chuang chhuak ve a, chutih lai chuanin Lusai Hills tih a ni. Chutah chuanin Kristianna awmzia te pawh a rawn zir ve a, chumi vang pawh chu a niang he a sakhaw din lai pian Laipianism tia an sawi mai sakhua hian Kristianna nen inzulna tam tak nei a, Isua hming thleng pawh an lam ve thinna chhan hi. Tichuan kum 83 mi niin kum 1948 khan Tedim Lal Zawlnei Pau Chin Hau hi a lo chawl ve ta a ni.